Tuntruma chong Korean movie sang ni som pasarian ti cho forgotten ti kanin kan ngai thla ho le don ni movie tirlama chon ji na lo langa anin thara chuan anu le pa au nau te nen in tharlo turin anin bo sei me ka au yu chu in ngana tlak tak mai ni in ngai nat po an ngai ne me ma yu chu mi veng va tak ni in rual pol thiam takani wangin na thian te jinga polar le a chung te pon nan manga ye me mani u chu car accident na to wangin na ke veilam ma hliama chuta tang chuan a bai tarang mai ma se thil ti turte thul phangai reng lova anin thara furniture vel te chu movers chen katten tran puin an ching fel me ka chulai thil chen hun lai vel chu kum sang ka suko som ko pasari vel nia in nei tu chon room pakhat chu thil da khom na na la man ri wangin jin chu u anen chuan inga ma chen chu room an in tro mangai don ani room an ti fel lai chon u chu anu in noi lama a ko thla mover chuan u chu kumung zat nge ani to tin jin chu zota jin chu ni de huka a chan chu mi te pon anu nau chu an me lain an lo thon sei fo thin wang ani u chuan mover chu in noi lama chauka nu lo zom pui tur chuan aron rila dar ka ri lo te nuwa chuan in chung rem fel vel chuan zo ta duak mai zan lama chuan ro chu sur de warnga an chung ko chuan in tharlom na chalui te an kil hova pa ber chuan room pakhata chuan tu ma kal lo turin a rila in nei tu pa chuan remati lo thu te chu a soya ji ne te unau po roman in trom ri angai don thu te ril le a chutia chaw thui te ka nei lai chuan room on phal lo lok room atang chuan thom ring tak mai ran chuaka ji na chung te chuan tre ka ni an ringa chaw nei fel ma chuan adam doi chin anti depressant dam doi chu eitel ngi lo tur chuan a pa chuan rila hemi zan ni anin thara hunan man masak per zan ani u chu muma sain jin chuan music te ngai thate te a chu ti la chuan thok le khata lok room atang chuan thom ring ta karon thet mai kong ka hon don lai tak chuan u chuan a dara chuan ron dom thuta a phuna sakher mai enge ti thuma zota pona tang chuan thom chu anan ngai thale wanga ma seng man thasi le tawlo jin chuan thom chu a riat tak thor hila u chuan a ril roti thoven nan tin pona chuan a hruaya an ril roti thoven nan ti dun vela jin chuan a u chu engtik lai po atana ring thina wang chuan lom thu te chu ril mola chuti lai chuan u chuan apa phone call chu lain apa chuan ti tur ron rila u chu homa sa in jin chuan music an ngai thale te ading khomwanga jin po ho ve ngal mai atuma ma se wo kidnap tuma karan norlut lai chu wa muthut mai ina rang takin atlan ho ngala anu le paril atum lai chuan ni ko relowin atlungala ni ko relowa le ring lai chuan thil thenga tak ang si chu amring thina neri vak lo nuwa chuan ron har chuak lein anu le pa chan lo lom le ma se yu chu alam chuang lova detective te chu khamisana thil thleng zo chiang tura arong kaldon thu chu an rila detective ten lo thlen chuan jin chuan khamisana thil thleng a riat zong chu a rila au kidnap tu ven le motor license number te chu ril veka ma se detective te chuan chu tiang ven chu lo thu an rila chu chuan jin ril ro chu ti boy le imbiak na po an ti thop ji taria jin le chung te chuan au kidnap tu te chuan poisan ron demand hun chu an ngak ta top maya ma se kar ni nu po chuan an la re vung mai si jin chuan mang ngai le ngai chu mang non tluk maya amomanga thil mu chu anuna taka thil thleng ang tak ni na ria a hre thiam che box hi lo lok room a thil thleng o mang tur mang che tak tak te
te chu ani thin boka au on kit na batanga ni som pong nu chu na u chu a minor on hole lala jina lom lu tuk chana lo kwa vonga thil thleng an zo chuan eng ma chu re chuak thei to reng lo doctor chana thil ton chu arap thlak e maya a hriat na lo pa aniang atia chin chen umi je ta thil dang lam chu muwa zana chuak zia maya ma se jing ko var minor on kirle man zia thin atir chuan jin chuan enga wa ka ngai lova ni kha chu jin chuan adam doi e yatuma a thlau pala chara tum boila tak chu u chuan chei puyaran soma chumini chuan adam doi chu i lo phata jin chuan u chu zana khoyange chua thin tin zota u chuan imang mai niang tin rila cho han nei kham chuan u chu na tok turin kal ngala jin chuan u ke velam bai thin chu hai ke thing lam bai ta dai tiwa mo yu chu nei liam maya jin chu kal sana jin chu entran sau sam turin impo sei ji ve bok zana chuan an chung ko in cho nei hawa jin chu por nu chuan lekha sirji le maya amu thluji u chu tho thuta mechanical pen chu jin mitpul vela chanan lek fiam vela a chuak chuya atir chon jin chu amu thludera u chu zero ka tumta taxi lu nu chuan taxi dang chu ji ve turna ko ve ngal vata market bul vela chuan chukin u chuan mi pani a hmu tia va hre thei detective pani ama zona zo tu te kha an lo ni jina na u zero zel nu chuan an lo ti dinga an uma jina chu tlan chein a him towa a ngai lain dam doi chu nim tirin an hrai ruya atuk jing chuan jin chu zana mutluk na do kana khan aron hara maka te kher mai u chu kalsanin bathroom a chuan in kalnana u chuan nimina dam doi e thengil wanga thil thleng a tak takanga ngai ani tin varila u chuan mi nan te taxi an hmu te chu mangchia mai ni atia jin chu in beng dai na u ne na chuan ngai damadila lekha zir tura kirle chuan jin chuan mechanical pen tla kha va mulea tin taxi chung chang vel kha u bula kha neng mala ril box hilo eng tin nge ron sei ngot thei chu wang chon kidnap no lo kirle chu au na pa tak tak kha ni lo tiaring ta burum mai anu bula thil hria chu hrilin u chu a chhole huna zero ka tum thu te chu zurila zana chon lok room chung chang chu mangchia nei le a har chon chauka chon tuyewa in khola chu ti lai chon nu in phone na mi be lai chu va ruwa anu chuan jin chuan min ring le tan to tin lo sei me ka jin va kal nei chon chho darik chon anu chu ti phoka ri lo kal na lam chian tum lai chon jin chu pona tlan chuak vata anu chon jin ani nge ringin a room en tumin in chung lama chon chho ngala jin chu banga tangalonin na room a chon lu vata anu lo lu chom blanket in a loin khu felman alo thlan hloma tukverin hong chu muin jin nge ani ti anu chuan a hre thiam ngal anu chuan a pa chu kol ngala an thil thup tum chu om zia om to lo thu avarila jin chuan tuar thei to lovin tukver tang chuan chuaka apa chu ke ta tokin apa chuan a chungte an ni thu hrilala tum ve thala tuna chuan a chungte tak an ni lo ti hra chiang ta jin chu tlan chhia police station lampani tlan zui ngala tute mona hian ron zui ro ve bok til thlen dan chu police te bula chuan a soya a thil soi chuan police chu ti bang bo hle jin chuan kum sam ni mi ani thu soi chuan police te chuan mak ti le zualin a mel chu dar thalang en tur chuan an thrila dar thalanga ani na chong kumu palam mel ava muta no pangte anga in ngai lain alo no pang to hau lo te reta
kum sang kha zuko som kwa pasari ni tawlova kum sang ni som pasaria an cheng to ni thinrim tak chung chuan ina chuan avakir la lokrum chu pangal milim pahnih ti sen lem nena lo tlu chu muwa a chung te nia ngai te chu an lo langa tilom zia hril fia tur chuan a ngena a u nau pa u lema chang chuan kum sang kha zuko som kwa pasaria chu min a tual thana thlen dan chu sei chhota no pakhat le a fanu chu than nia ma se police te chuan case chuan chui chuak theilo kumeng moza ta liam nu chuan tual thi chung te chuan u chu chui chuak turin an roya mun taka investigation ati nu chuan jin chu tual thattua angai nget bura u tim te chuan jin chu kidnapin aim pon theina nan sei sa ma se memoria eng marikol theilo wang chuan u chuan mu mangrama chen theina dam doi chu alo pe thina thil hria chua be sei wang lo ni u tim te chuan jin chu hun lemom nu nung bera tanga tual tha hun thleng ang chu lem changin a thil ti le tonte hria chua thir len tuma an thil ro man chu an be seyangin a kal tlong phian mai ma se u chu police ten mi bum case awangin an lo mana chu jina na u kitna panga angai khani in chung lokruma ri hria thin kha tual tha laia thilom danang kha siam an tumna lama na thok te na thom an lo ti rik mai lo ni jina chu sang kha zuko som ko pasaria hun mang anga ain ngai theinan dam doi kha nei tir ngot bokalo ni jina chuan an tu saivel chu ya ma se tu ma ka thar lo tin al chang thlata motoran chon lai chuan tlan chotumin motor atang chon a zuang chuaka u man tum chon motor chon thinga su bur maya jin chu kalsam tum lai chuan truck chuan a ron suleng dora konga ale reng lai chuan hun kal to aril ru alo langa a chung te tak tak nen kar an chuang lai chu lo langa ma se accident an tok anu le pa chu an thinga la au po chu thi trepa tharuk nu a doctor chuan au nau pa chu surgery emo tur thur rila a hun lai chuan an ram economy chu a chelea high school graduate ringot tan chuan om zen e silo internet ata chuan na zong kol vea mi tu mo hian narano fara me che pakhat tha sak turin ron ngen ani poisa mo moe ma wang chuan jin chuan no far chu pomta a roi tu chuan an address le an in chung lu dan tur te chu rila me chia chau chu thata a fa te chu thatlo turin a ril sei bokani ina lu chuan jin chuan angai tuan nan lea in chu chua san le mai tum chu ti lai chuan me che pakhat lo langa jin a chemte king mu chuan a rak ta chi mai jin chuan rak lo tur a ril nu chuan ngoi ve maya a fa nu step lo chuk chuan jin chu muin na phili na samai miruk tum na tlan chhe a jin chuan ze ya tum lo deu chuan a vi hlum phata a fa nu thi mu chuan nu chu rak le chi ma jina chi ai ti ngai na hrelo chuan nu po chu vit le ta in chua san tum lai chuan mi pano pangaron langa jin chuan mu tur rilin number za thleng chiara anu lo ngak tur chuan atia ruma chua san pa chuan thlalakin tar chu va muwa chung ko pa ber chu au ke en kol tu doctor kha lo ni reng mai jin chuan ma roi tu chu muin chu doctor nge chu lo ni anu pui life insurance chu fa te en kol nana mo thu rila jin na fa nu tha tel tu sei chuan a thin ru me ma jin chu in chunga tanga nor thla ka tum lai chuan ama zok chuan thil rap pial palina atla lumta jin chuan hospital a chuan a riat na zong zong nei kir le a au na pa lem chang u chuan lo ngak rangin jin a te sen chuan khai laia tur kalu a tum lai tak chuan jin chuan puangin engkim a riat to thu sei nei puang ta jin a thil thlen dan a sei lai chuan u chuan khamizana no pangte kha ni thu seya farha chomna thil har sa tak taka paltlang thu sein anu insurance song song pa chung ten hui vek thu sei
u chuan tu nge anu chu tha thir tia so chuan apa chu ring hlel ngal a chan chu anu thi mine insurance tam tak kha a register wangani jin chuan tot soin amma du wanga tha ni tin la soi rama an patni chuan thudup chu an ma chon thei talwa u chu tu vera tang zuang thlain tiloma jin po tur chuan injection in a in tilum ve ta ni